Ramhuai Buzawl em ni? Ziaktu, RC-a pa. Thingtlang atangin hmunpui lamah eizawnna te awlsam ve takin tiin Aizawl veng pakhatah inhmun kan lei ve a, kan inhmun lei chu a la fal ang reng khawp mai. Kan inhmun kan lei dawn a, kan va en ni hian ka lu chu a na vak mai a, zan khat chu ka mut loh phah thak a ni. In sakna tur tuak chuan kan thei ang tawk chuan hna chu kan thawk ve a, Pathian zarah kan tluang viau mai. Kan nu chuan nakum lam chu in te pawh sak ve tawh tur a ni a ti a, mahse kei chuan ka sa thei mai mai tawh dawn si lo va, a tha thei ang bera sak ka duh sin. Kum hnih vel te chu kan la intuak leh zawk dawn mi ka han ti a, kan nu chuan ka thu chu hnial lem lo hian pa ber i nia i thu chu ka thu ni mai tiin kum hnih vel chu intuak leh phawt chu kan tum ta a ni. A kar leh ah chuan kan nu chuan in hmun pawh kan tlawh khat a, i va tlawh ve teh ang a ti a, kei pawh chuan pawi ka lo ti lem lo va. A tukah chuan taxi hmangin kan in hmun chu kan va tlawh a, a lo hnim tawh em avang chuan kawng atang chuan kan en thuak thuak ringawt. Kan nu bulah chuan naktuk chu va sam fai tur a ni, hetiang chuan miin nuam an paih zel dawn tlat mai ka ti a, Kan nu pawh chuan, Nia, i va thawk mai dawn nia, a zau lo bawk a, i zo vek hman ang, a ti a ni. Rei pawh awm ta lo chuan kan haw leh ta mai a, chumi zan chuan engtin mah kan awm lem lo. A tukah chuan kan inhmun tifai tur chuan kan kal ta a, a hmun ka va thlen chuan dar 11 vel a ni tawh awm e. Kan sam fai a, a zau lo bawk a, chawhma lamah chuan a sam chu ka zo der mai. Chawhnu lamah chuan ka samna hnim te chu theh khawmin bawlhhlawh an lo paih te chu ipah ka khung khawm a, ka ti fai vek a. Tlai lama ka hawn hma deuh atang chu ka hawn hma deuh atang chuan ka lu chu a rawn na leh ta riai riai mai le. Haw thuaiin kan intifai a, ka lu chu a na ta hle mai a. Kan nu bulah chuan a chhawkna ka lam a, ani chuan engati nge a rawn ti thuai a. Vawiin lama ka inhmun tifai, mi bawlhhlawh paih ho kha i pah ka khung ka ti a, ka lu chu a na deuh alawm le ka han tih chuan kan nu chuan damdawi chu min lo laksak a, ka ei ta nghal a ni. Thut pawh thu peih lo chuan ka mu chhunzawm ta mai bawk a, dar kua vel a lo nih chuan ka luna chu a reh thei ta reng reng lo mai. A puak keh mai dawn hian ka hria, kan nu pawh chu a mang ang tawh hle mai a, damdawiin kal mai te chu kan fate nen chuan an han rawt a, kei chu ka che sawn ngam teuh si lo. A na lutuk chu ka thlan fim chuan min bual zawih zawih mai a, ka taksa te chu zawi vek hian ka hria. Zing lamah chuan thingtlang lam atanga kan ken thlak kan arpa chu a rawn khuang ta al al a, chuti tang chuan ka luna chu mitmim lak ang huai hian a reh fel hmak mai. A mak ka ti lutuk leh ka lawm bawk si chuan arpa chu va fawh nawk nawk mai hi ka duh a, ka taksa chu a chau ngawih ngawih mai a, ka zawi vek mai. Rei lovah chuan muhilin a tuk dar 11 velah chuan ka harh leh ta chauh mai a, ka thawh chhuah pawh chuan luna chu engmah ka nei tawh lo va, ka dam fel hmak mai. Mak chu ka ti ang reng hle mai a, ka hnuam khawiah khan damdawi thi vel hi a awm a ni ang tih vel te chu ka puh thlu ta vel mai mai ni. Hna te chu thawkin a hnua kan inhmun kan va kan leh pawh hian ka lu hi a na ta miah lo mai a, ka lu nat chhanah khan ka hnuam khawih kha a nih ngei chu ka ring ta a ni. Kum hnih te a lo liam leh takah chuan in sak te chu kan han tum ve ta tak tak a, mamawh tur te inlam khawmin kan tan ve dawn ta tak tak e. Veng hmuar deuh hlek ni mah se Aizawlah in kan nei ve mai tur chu ka lawm hle mai a, thaw tan a lo inher chhuah chuan ban khur te chu kan han lai a, a laih chu a lo nuam bawk nen kan pafa chuan pathum lai chu kan lai hman a. Kan ban khur laih thuk lam hi fit ruka thuk fit lia zau a ni a, a tukah chuan ban khur lai leh tur chuan kan va kal leh a, kan ban kan ban khur laih sir ber ami chu ui hai hnu ni awm tak chuan a lo inhai nasa mai a, a lo inhai hnur mai nih chu. Kei chuan tu ui chu ni maw? A va han tul lo ve. Kan hah teh reng nen tisawn khuila a zawh nan kan hmang dawn nia tiin Bawia nen chuan kan khuh tha ta a ni. Ban khur chu kan laihsan ta a, tlai lamah chuan kan ban khur khuh lampang atang chuan patling phun bul bul ri hi a rawn ri a, kan pa fa chuan kan haw phei a, engmah chu kan hmu lem lo, a piah a hmuh thui theih loh vang chuan tute nge mawni le tih pah chuan ban khur chu kan laihsan leh ta zawk a ni. Ban khur dang zawng zawng kan laih zawh chuan ui hai chhilh chu a tawp nan kan hai leh a, kan laih zawh chuan hawngin a tukah chuan mistiri leh helper tur pahnih nen ban phun tur chuan kan kal ta a, a hmun kan va thlen chuan a hma ui a hma ui ang takina a lo hai chhilh ban khur bawk chu a lo inhai chhilh leh ta, thinrim rilru tak hian Tu ui ziah nge mawni le? A va han ninawm zo zai ve mawle, ka han ti hluai a, min en thap mai. Kan lai tawh rih lovang, ui hai chhilh mai mai tur chuan a dang hi phun phawt ila, a hnuhnung berah kan phun mai dawn nia ka han ti a. Mistiri pawh chuan a pawi hle mai a ti liam ve ringawt mai a, ban chu kan han phun ve ta. Pathum phunin a tukah pawh chuan pathum bawk kan phun leh a, An i thawmnaah chuan ban pahnih kan mistiri nen an phun lai chuan ui hai chhilh ban khur chu kan pa fa chuan kan lo hai fai leh a, kan ban khur laih pawh chu chumi ni tho chuan ban kan phun ve leh nghal bawk a, a tukah chuan a bim te chhung tur chuan kan va kal leh ta a ni. Ui hai chhilhna kan ban phun chu a lo inphawrh daih mai a, tute nge mawni le, a va han hman em em ve, zanin chu ka chang tawh dawn a ni tiin ka thinrim chu ka insawh ka insawh tawh mai a. Tichuan a bim dangte chu kan han phiar a, ban pawh chu kan phun tha leh ta, tlaiah chuan hawiin chaw te kan han ei a, chaw eikhamah chuan kan inhmun lam pan chuan taxi chuan ka inthlah phei tir leh ta a ni. Chempui nen chuan ka chang ta ran mai a, dar 12 velah pawh chuan engmah hmuh tur leh thawm danglam hmuh tur leh hriat tur a awm lo va. Dar khat velah chuan patling tam ve fe tur mai hi an rawn phun ta bul bul mai le. Kan ban phun hnuai lam atang chuan ban chu an rawn chawi chhuak ta mai a, ka hlau lutuk chu ka khur zawih zawih mai a, Ka thlan fim te chu a tla zawih zawih mai. Ban chu dahsawnin ban khur chu an hai chhilh leh ta mawlh mawlh mai. Ka kerah chhan lung chu lumin pakhat chuan min rawn en ta reng mai a. Sawm vel chu ka bulah lo kalin i sawi chhuah chuan kan ti hlum ang che tih min rawn vo ta a ni. Eng dang mah sawi lo chuan an let leh ta duah duah mai a. Ka thli renga ban khur an hai chhilh ah chuan kua chu a awm ni maw? An lut ta diak mai a. Haw vang vangin a tukah chuan kan nu bulah chuan kan inhmun chu hralh ka rawt ta a ni. Kan nu chuan eng nge a chhan min zawt a, inhmun lei tur a van em hi tiin a lung chu a awi loh hmel hle mai a, mahse veng dangah kan zawng dawn nia tia ka han sawi ka han sawi takah chuan ani pawh chuan a remti ve ta a ni. Tichuan mi veng Salvation Army chuan biakin hmun tur an zawn lai tak hi ni a, anni nen chuan inbe remin an hnenah chuan kan hralh ta a ni. Ka hralh dawna hmun kan va en ho lai hian kan ban khur an hai chhilh ziah mai kha ka va en a, ban khurah chuan sazu kawtiat vel hian bel em em mai hian a lo kua a, mak ka ti hle mai. Khang palian tak tak kha engtin nge an len theih tih te chu ka ngaihtuah nauh nauh mai a. Salvation ho hi chuan biakin te chu an han sa dawn ta a, ka ban phunna bul lawkah chuan ban khur chu an lai a, an ban phun chu phawi ve chiah lo mah se a lo sawi ziah mai a, mak an ti ang reng hle mai. Anni pawh chuan a tirah chuan misual tute emaw tih a nih an ring mai a, an phun that apiang lah chuan a lo kawi leh zel mai a, an mang ang chuan police lamah an thlen ta. Police pawh chuan an han chhui thin. An han chian viau pawh chuan hmuh leh man an nei bawk si lo va, ban lah chu a lo kawi ziah bawk si. Mak chu an ti tlang ngei mai. Kohhran hotu lu pakhat chuan ramhuai lam thil tih te hi a lo ni ang e tiin tawngtaina nen chuan a hlan ta a. Chu an biakin hmun hlantupa chu a tuk zingah chuan a muhil lai chu an kai tho zo lo va, a thi zui ta der mai a ni. An tih ngaihna hre lo chuan in hnuai neiin sa ila kan tan kan tangkaipui zawk ang an ti a, tichuan JCB chhawrin an biakin hmun tur chu an laih tir ta a, mak tak maiin hetah hian laih chhung feet 12 vela thukah chuan tui chu a lo put dar dar mai, tui lo putna kua tui lo putna kua chu. Chho zawng deuh hian a kua a, a tui lah chu a nuin a rim chhe kher mai a, tichuan lai chho zelin a kua chu a lo zau huk mai a, chutah chuan u tawk lian em em mai thlangra tiat dawn tur vel hi Samzaia bu lo chhepin a lo tawm khur mai. JCB chuan hai chhuakin an ti hlum ta a, heta a bu lo chhehna samzai hi cement bag khat dawn a ni ang chu. Chuta tang chuan tibuaitu awm lovin biakin chu an sa thei ta a ni. Kan thianpa thlaiin min zui haw, ziaktu RC-a pa. Tum khat favang aw len lai hian aw len lai chuin ka thiante Kima leh Thianga te nen aiawt chein kan ram chhuak a ni. Kan kal lamah chuan kan hlim dar dar khawp mai a, kan riahna tur tuidam kan zuk thlen chuan a hmun hma chu a lo nuam kher mai a. Kan thlen thlak chuan aiawt te chu chiah zelin lui mawng lamah kan chhuk thla a, kal ngai lohna tih takah chakai pawh an tam hmel khawp mai. Chhun engah pawh chuan chakai vak chhuak man tur chu kan hmu thla zauh zauh a ni. Kan phur tlang hle mai a. Kan han chiah thlak zawhah chuan lui kan chiahna tawpah chuan han chawl vang vangin chutih lai vel chuan khua chu a thim tan titih tawh a. Zial zuah kan ti kan ti tih nak nak lai chuan kan chhak lam hla ve tak atang hian mipa hi a rawn au thla ruah ruah mai nih chu. Aw chu pahnih atanga pathum vel ni mai hian kan hria. Lui kal ve tur an ni ang tiin kan lawm ruh ang reng hle mai a, a chhan pawh kan lui kalna lai hi kal than lohna ram a ni a, a kal tawh te hian an sawi hlauhawm viau mai bawk nen chutia midang lo kal an awm ve ta pawh chu huphura hnekin kan lo lawm hle mai zawk a ni. An lo au thla zel a, kan ral kham champhei put maiah chuan an phei ta. Mak kan ti hle mai a, kan hlau deuh vek niin ka hria a ni. Kan thut thap lai chuan kham pangah chuan meichher keng mi 30 vel lai hi an inzui ta duah duah mai le. Kan zinga upa ber Thianga chuan Chau meichher chhi an nih saw, an hlauhawm lo a nia a han ti a, khamah chuan meichher chu chak deuh deuh chuan an kalpui zut zut hlawm mai a, mak kan ti hle a. Tichuan engah vak ngai ta lo chuan kan aiawt chu kan en chho ta a ni. Chakai chu an lo tla tha phian mai leh nghal, kan lawm hle mai a. Kan riah hmun tur kan thlen chho chuan buk te zarin rawng te kan han bawl a, chawi khamah chuan tih tur vak awm hek lo le, kan mu ta dial a ni. Mut hmunah chuan ṭau mei chher chhi kan hmuh chanchin vel chu kan sawi nak nak hlawm a, chutih lai chuan sava lian tak thlawk ri phurh ang mai hian kan buk piahah chuan a rawn ri phurh phurh mai a. Kima chuan eng nge nih tih pah chuan light chuan a va chhun a, engmah chu kan hmu leh lem chuang lo. Kham lamah bawk chuan mipa aw chuan a rawn au leh ta ruah ruah mai a. A sawi chu hre thei chiah lo mai la, a thinrim hmel hle leh nghal a. U Thianga chuan Chingpirinu Chingpirinu nih chu a ti liam leh mai a, ngaih chu tha chiah lo mah se a upa ber a ni a, a sawi han awi lo ngawt lah chu a ni mang si lo, thawm dang pawh awm tawh lem lo chu kan chau ve bawk nen kan lo muhil ta a ni. Khawvar hma deuhah chuan kan thianpa Kima chu a sir ber a mu ni a, a rawn au thawt mai a, U Thianga nen pawh chuan kan tho nghal zawk mai. Kima chu kan hmu ta reng reng lo, a hnu lawkah chuan kham lam pana a au thla ruah ruah ri kan hria, a na lutuk a ti vawng vawng mai. U Thianga chuan a zui chi lovang, mei kan chhem eng ange tih pah chuan mei chu a han nun a, Meipui chu kan chhep hluah mai a, khawvar chu kan nghak dun ta ran mai le. Kima chu kan ngaihtuah kher mai a, khua te chu var har kan han ti khawp a, van lam hi kan inhawi chhawk sek tawh mai. Chutiang a nghak ta na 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 chu khua chu kan nghak var ta, khua var chiang ta maw tihah chuan Kima au thlakna lampangah chuan kan han chhuk a, khat deuh deuhah hian Mihring hnu ni si, lian tak mai ke tang pathum chauh nei ke thla hi a lo lang zauh zauh mai a. U Thianga nen chuan kan in en ringawt mai a, Kima chu kan au pah reng bawk a, mahse ei tur reng reng a awm lo va, kham pang thleng chuan kan chhui a, mahse Kima ber kan hmuh zawh tak si lovah chuan U Thianga chuan khaw lamah zual ko turin haw phawt mai ang a han ti a. Buk lamah chuan kan haw chho leh ta a ni. Buk kan han thlen chuan chawihna hnu hma hi a lo awm nuaih mai a, mak kan ti hle mai a. Chaw ṭhing chu a lo inkhawrh ṭhen ngei si a, insiam sawk sawkin in lam pan chuan kan chhuak ta a ni. Thui vak lo kan kal hnuah chuan kan hma kawr kanna tur a chung hmawng zarah chuan kan thianpa Kima ngei mai chuan zia lian tak fawp ling put put chung chuan min lo en reng mai a, min lo nuih vur vur mai nih chu. A thuamhnaw te chu a lo ṭet hnuang mai a, a vun te chu a var pup ni mai hian ka han hmu a, mitthi hmel ang mai hi a lo pu a, U Thianga chuan Kima, lo chhuk rawh, kan haw dawn nia, a han ti a. Ani chuan min nuih vur vur pah chuan a tho ṭual ṭual a, hmawng zarah chuan a vak kual ta zut zut mai le. Kei chu ka hlau tawh lutuk chu ṭawng pawh ka ṭawng thei tawh lo va. U Thianga chuan, Kima, lo chhuk rawh khai, kan haw tawh dawn e, aw khur dar dar chuan a han ti a. Kima chu hmawng leh lamah chuan a vak chho leh ta zut zut mai. Hmawng leh ra thlen chuan a zuang vak mai a, a thlawk ta duai duai mai nih chu. U Thianga chuan, Ti rawh, i kal ang, Kima zawng hruai hawn mi a ni ta lo ve, a ti a, muang chang chuan kan kal leh ta a ni. Thui ve fe kan kal leh hnuah chuan tukchanpui kan luh leh lai tak chuan Kima aw ngei mai chuan, A na lutuk, ka tuar thei tawh lo, min thlah rawh u, a ti a, a au vawng vawng ri chu kan thlang mai atang chuan a lo chhuak a. Chutih lai vel chuan kan riah luh zana kan hriat sava lian tak thlawk ri ang mai chuan kham lam pan chuan amah hmuh tur awm si lo chuan a ri hlup hlup mai a. Kima chu a au vawng vawng mai a, U Thianga chuan, Khua kan thlen vat a ngai a ni, muang changin i kal zel teh ang a han ti a, kan kal leh ta a ni. Kan sir lawkah chuan Kima aw chuan, Hui ham, ka van chau ve, a ti dap dap mai a. Aw lo chhuahna lai kan en lah chuan engmah kan hmu bawk si lo. A hui ham chho dap dap mai a, a chang leh a na em mai, ka tuar thei tawh lo te a han ti leh rih thin. Khawdai kan thlen dawn chuan kan chhak chu ri suauin sava lian tak thlawk ri chu a ri leh ta hluap hluap mai le. Thawm chu a reh ta vawng vawng mai a, khua kan lut a khawtlang hruaitu te kan han hrilh a, a pa chhuak chuan kan thianpa zawng tur chuan kan thawk chhuak leh ta a ni. Kan riahna lehlam khamah chuan lawnin kham chhawr dawh puk ve deuhah hian Kima chu ruh zawng zawng tliak ang mai hian kan han hmu ta a. Kima kan zawn haw lamah pawh chuan eng thawm thawm emaw thawm danglam deuh deuh chu kan hre chho zauh zauh mai. Mahse kan tam avang chuan engah teh ual kan ngai lo va. A ruang kan thlak a kan phum hnuah pawh chuan Kima thla chu miin an hmuh thu hi thla khat chhung vel kha chu an la sawi fo mai a, mahse kei chuan ka hmu ve ta miah lo a ni. Kan thenawmte thih dan mak Mualsei khua kan awm lai a ni a, kan khua Mualsei hi insawmriat vel kan ni. Kawngpui tan tlang khua niin kan in hi khaw tawpah a tawp berah a ding a, mahse kawngpui tan tlang a nih avang chuan a reh ngai bik lem lo. Kan thenawm khua lian chung khua atang chuan chhungkaw pakhat hi an rawn pem lut ve a, kan VC te chuan inhmun tur chu kan in piah chiahah chuan an pe a, an chhungkaw pa ber hi Lalrawna niin nu ber hi Tanpuii ni. Fa pathum neiin a upa ber chu hmeichhia niin a hming chu Zodinmawii a ni a, a naute pahnih hi mipa ve ve an ni. Zodinmawii nau hi Lalhriatpuia niin naupang a ve tak a la ni a, Hriatpuia nauah chuan Roneihkima a awm leh a, an chhungkua chu panga an ni. Tichuan inte chu an han sa a, chhungkaw rethei ve tak hi an ni a. Khawtlanga mi puihna zarah chuan an in chu nili velah chuan an khawr pum ve thei ta. A bang leh chhuatah chuan dap an hmang a, a chungah chuan di an hmang thung. Tichuan, Pu Rawna te chhungkua pawh chuan an in thar chu an luah lut ve ta a, an luah luh zan atang chuan tibuaitu an nei ta tlat mai le. A zan mut lai chuan a chhuat dap chu a rawn beng nghawr dawt dawt thin a, A chang leh a bang dap chu a rawn puar pawp pawp mai thin. Light a an han chhun kual hnuah pawh chuan engmah an hmu bawk si lo va, miin an fiam a nih ringin an mu ve leh mai zel a. Zing khawvar hma deuhah chuan inhnuai lamah chuan phun bul bul thawm hi an hre leh ni awm e. A tu zingah chuan Pu Rona chu kan inah lo lengin an inhmun chanchin vel te chu min zawh pahin zan lama an thil tawn te chu min rawn hrilh a, kei chuan tlangval hawklak thil tih vel mai mai a ni lo maw? Kan inhmunah hian kan awm rei tawh viau mai a, thil danglam engmah hi kan la hre ngai miah hleinem tiin ka lo hrilh a, ani pawh chu ngaihṭha tak chuan a haw thla ve leh ta mai a. A zan lehah chuan thawm chu engmah an hre ta lo va, zan dar khat vel atang chuan an fa naupang ber Rokima chu khawsik na tak hian na tak hian a man a, a tlun hluah hluah reng mai. Thenawmpa Rona chu lo chho thuaiin na chhawkna ei tur te min rawn dil a, kei chuan engati nge tu ei tur nge tiin ka lo zawt vat a, ani chuan kan pang ber khua si ka lo mawle tiin Kan nu nen chuan kan zui thla ve ta. Ro Roneihkima chu a lo tlun nasa hle mai a, damdawi pawh chu mum hnihin kan pe a. Zing khawva rual velah chuan a chhawk ve ta a ni ang chu, a rum ri te pawh chu a reh fel ve ta. A pa in, Mamte, a chhawk tawh che em? a han tih chuan ani chuan, Aw, a reh tawh e, a han ti a. An khuna rizai pathum lai mai chu kan han hawng ta. Ani chu Mitmeng sen vek hian a lo na a, min lo en reng mai. A hmun chu, a hmui chu vei lamah a sawi phei vek mai bawk. Pu Rona chuan, Bawia, i la na em? an tih chuan ani chuan, Engmah na ka nei lo a ti a. A tlun nasa bawk nen a chau a ni ang, a muhil chhunzawm leh nghal ta mai a. A mutthil lai chuan rawn tawng vaiin a aw chu hmeichhe aw hi a ang zawk mah. Kan duh lo che u, chhuak rawh u, keimahniin kan awm thei te chu a rawn ti a. Aw pangngai a ni hauh lo chu a makna lai tak a ni a. Tichuan, nileng chuan tho chhuak lo chuan a muhil ta a, tlai chaw ei hma deuh chuan a pa chuan a va en a, a lo mu tuiin a lo thaw sak sak mai. Pu Rona chuan a chau ve hle nih dawn hi tiin a kalsan leh ta mai a. Chaw ei lo hun chuan Pu Rona chuan Zodini hnenah chuan, Mami, i nau ka kai tho tawh, chaw i ei ang u a ti a, a nau kai tho tur chuan a va phei ta a ni. Mahse, a nau chu a lo meng pual vek mai a, thihna rei tawh tak ang mai hian a lo khawng vek tawh mai. Zodini mang ang chu a au thawt mai a, Pu Rona te nupa pawh chuan va en thuaiin an nu chu a tap nghal hawm hawm mai a, a ngaihna hre lo tak chung chuan Rote chu kan vui liam ta a ni. Tichuan khawhar inlen riahpui te chu a lo ngai ta a, khawhar inriak ho sawi dan chuan tibuaitu em em awm lo mah se thli na taka thaw vak vak ri te, phun mur mur ri te chu an hre thin a ni awm e. Hun leh ni te a lo liam zel takah chuan thawm eng eng emaw an hriat takah chuan khawhar inriak te pawh rei tak riak lo chuan an inpu chhuak zo ta a. Pu Rona chuan a fapa a fapa thla thil tih velah ngaiin a hlau ve lem lo va, a chhungte erawh chuan an hlau deuh vek mai. Zan khat chu a hma ang bawk khan inhnuai lamah chuan phun sup sup ri hi a lo chhuak leh ta. Chhuat te chu zan laiah chuan a rawn pawng zawr zawr a, bang te pawh chu a rawn puar pawp pawp mai. Engmah hmuh tur chu a awm chuang miah lo va, hetia thawm nasa tak a lo chhuah pawh hian keini lam hi chuan kan hre ve ngai lo va, Pu Rawna sawi hi kan hriat chu a ni mai zel a ni. Zanah chuan a fapa la neih chhun Hriatpuia chu a tho a a, inhnuaiah chuan chhukin inhnuai chu tuthlawh te chuan a zuk lai a, Pu Rawna'n Mama lo chho tawh a han tih chuan ka lut thlangah ka kal ve dawn, a bulah ka awm ve duh a rawn ti ta mai. Pu Rawna thinrim chuan Hriatpuia chu a beng ta, tichuan Hriatpuia pawh chu a lo harh chhuak ta a. A pa chuan, Eng ei hmuh a? I mumangah chuan a han ti a, Hriatpuia chuan, Nula ho hian min lo hruai thla a, inhnuaiah hian lei chhungah min luhsan vek mai a, kal ve ka lo tum a tiin a sawi ta mai. A sawi zawh hnu lawkah chuan a nghawng chu na ti ta tlat mai a, tuilum te chuan an han dep thin. A zia deuh hnuah chuan an mu leh ta mai a ni. Zingah chuan thovin thil danglam engmah chu a thleng tawh lem lo. Chaw te chu eiin Pu Rona leh Pi Tanpui pawh chu feh tur chuan an chhuak ta. Heti lai vel hian Hriatpuia hi kum 14 vel a ni tawh a, a u Zodini hi kum 16 vel a ni tawh. Hemi ni hian Zodini hi mi lovah a inhlawh ve bawk a. Tlaiah chuan Pu Rawna te nupa chu Hriatpuia chu an awm vak lo vang chuan feh haw hun pangai aia hma daihah an hawng a. In an thlen chuan Hriatpuia chuan a hmai vel chu a lo hai rang vak mai. Pu Rawna chuan, Mama, ngatinge khatiang i hmai tih ran vak ni? tiin a han zawt a. Ani chuan, Nula ho khan lo leng a, min chei sak a, a ti leh ta mai. Pi Tanpuii chuan, Va phih fai rawh, a ti thuai mai a. Hriatpuia chuan, Nula hovin an phal lo, a ti kalh mauh mai a. A pa chuan, Mama, va ti fai rawh, an bawl mai mai che nih chu, a han ti a. Ani pawh chu harh thut ni awm tak hian a tho nulh mai a, a hmai chu a va phih ve ta a ni. Mahse, mak deuh mai hian a hmai rang chu a reh thei ta reng reng lo va. Pu Rawna chuan, Eng chu nge maw an han hnawih sak che aw, a reh thei loh te chuan len pawi leng ngam dawn a mi? a han ti a. Hriatpuia chuan, A mawi em hi, a reh pawn reh loh pawn ka leng peih chuang lo va, a han ti a. Rawng te an han bawl zawh chuan chaw te chu an han ei ta a ni. Zanah chuan inleng te neiin inleng te an ṭin hnuah chuan mut zai chu an rel ve ta a. Chumi zan chu an chau ve deuh nge an mutui tlang kher mai a. Zanlai dar khat leh chanve velah chuan inhnuaiah chuan thil ri dup dup hian hria. Pu Rawna chu thovin a zuk ennak chuan an fapa Hriatpuia ngei mai chu banah chuan a letling zawng a lo awmin Lu ruh keh vek tur ang mai hian a lo inrulpui lu din ngur mai le. Pu Rawna chuan va kuai thluin Hriatpuia chu a lo thi fel der tawh mai a. Khawtlang mi tlawmngai te lo tlan khawmin an han buaipui fe hnuah chuan khawhar in lamah chuan nu leh pa chu an leng khawm nghal a. Hriatpuia thih dan chu mak an ti tlangin an sawi duh ngei mai. Tichuan Hriatpuia pawh chu vawi liam a lo ni ve leh ta. Pu Rawna te nupa chuan an fate pahnih ngawt thla hnih chhung leka an chan chu an tuar kher mai a, tih thei lah chu a awm der si lo. Mak ve deuh chu Roneihkima thih leh Hriatpuia thih hi thla bial zan ve ve a ni. Khawhar inriak te pawh chuan a hma Roneihkima thih a an thawm hriat mak pui pui te chu an hre leh ta fo mai a. An riahkin tukah chuan tlangval upa lam tawh pahnih tih loh chu an inpu chhuak leh ta nghal vek mai. Tlangval a riak ve te chu Zama leh Mawia te an ni a, anni hian an khawngaih bakah an thlabar lutuk te an hlau a, an thlabar lutuk te an hlau a an la riahpui a ni. Zan hnih thum vel an riah leh hnuah chuan Zodini chu Zama chuan, A hmu tain a it tan ta riau mai a, mahse an kum lam a inthlauh em avang chuan eng erawh a sawi ngam ta bik chuang lo va. Mut pah hian Zodini chu a che tla lai te chu a lo thlir reng thin a, mawi chu a tiin hmuhnawm chu a ti vung vung thin khawp mai. A bulah chuan a duhthu chu a hrilh ta tawp mai a, Zodini chuan bialpa a la nei ngam loh thu chuan a lo chhang a, tha deuh chuan an intha then leh mai a. Zan khat chu Zaman Zodini a thlir mek lai chuan kawmthlang chu thli thaw vuk vuk ang mai hian a rawn ri sung sung mai. Zama chuan Zodini chuan a hlau rin teh reng nen a lam chu a rawn hawi a, rawn nuih vak pah hian zaninah ka kalsan dawn che u a ti a nui vur vur mai. Ngaihthat lohna em em pawh an nei chuang lo va, zanah chuan tui takin an mu a, hemi zan hian Mawia chu khawmpuia kal avangin a lo riak ve lo va, zanlai dar 12 velah chuan an kawngkhar inhawng ri rawk chu an hria a, an tho nghal thap mai a, light te lahin an han chhun kual a, kawngka chu a lo inhawng ngei mai. Pawnah chhuakin an han chhun kual chuan inchungah chuan Zodini chu a lo thu tung ut mai a, Pu Rawna chuan ramhuai hnathawh nih chu a ring nghal mai. Pi Tanpui lah chu a tap pur tawh mai a. Pu Rawna'n Mami rawn chhuk rawh khai a han tih chuan ani chu thuawih hmel tak hian a lo tum thla thurh mai a. A thum thlakna a san teh reng nen lei lo thleng ri chu a zawi ang reng hle mai a, nuih vur vur pah chuan inchhungah chuan a vak lut a, bangah te chuan a phar kual phei dun dun mai. Tichuan a hnu rei lovah chuan Zodini chu khan chhukah chuan a thu ut mai a, a pa in lo chhuk rawh mami a tih pawh chuan a en ngai chu enin a thu reng mai. A pa chuan Bible laiin. A thil en reng lamah chuan kalin a fanu hmuh tur chuan Bible chu a han keng a, He in atang hian chhuak nghal rawh a han ti thawt mai a, ani chu lian zet mai hian a rawn meng a, a mit te chu a thler belh vek thei a, a mitmu chu uai purin a rawn zuang thla a, pawnah chuan chak taka vak chhuakin kawmthlang huan lamah chuan a vak liam ta thuai a, khawtlang chuan a zan a zan chuan kan zawng nghal a, kan zawn fe hnu khawvar tirh lampangah chuan lung lian tak ngheng hian a lo bawk a, a ring chu a tliak tih hriat tak chuan a hmai lam chu van lam a lo hawi vu mai, tlangval te chuan an va hmu a. Khawi hmasatu nih pawh chu an hreh tlang hle mai a, ani pawh vui liam a ni leh ta. Mak tak mai chu Zodini thih zan pawh hi thla bial zan tho a ni. Pi Tanpui chu a fate zawng zawng an han chan ta chu a hri pawh a sel lo ta hle mai a, inah chuan a awm chawt mai a, thla te a lo vei chuan Aizawl lamah inentir tur chuan an kal ta. Doctor chuan. Damdawi ei tur te lo chawhin an lo haw leh ta mai a, an lo hawn ni hi inrinni ni a, a tukah chuan bialtu pastor in kan khua an rawn tlawh lai ni bawk a, Pu Rona chuan Kohhran committee leh pastor chu lengah chuan a sawm ta ngawt mai a, tichuan tlai lamah chuan inkawm hovin an chhungkaw chunga thil thleng mak leh rapthlak tak tak chu a sawi a, a sawi zawng pawh chuan a tuarna hle tih chu a hriat theih. Tichuan pastor ho chuan tawngtaina te neiin Pu Rona te nupa pawh chu an thla chu a muan hmel ve ta khawp mai a, a tuk zingah chuan kan zuk leng leh a. Zing tin hi an chhiat tawh atang khan ka la leng ziah thin a, Pu Rona chuan an thla muan thu leh eng thawmah an hriat ngai tawh lo thu min lo hrilh a, kei pawh chuan ka lawmpui hle mai. Hlauhthawn pakhat ka nei a, zanin hi thla bial zan a ni a, I fate pawh thla bial zan zel an thih kha. Zanin chu kan in lamah lo riak chho ula tia kan sawm chuan Pu Rona chu a tlawm ngai deuh nge? Eng em kan ti tawh lovang, Pastor hova kan tawngtai atang khan thawm pawh a awm ngai tawh lo tiin ṭan chu a lo khawh tlat mai si a. Kei pawh chuan patlingin chutiang taka hreh chuan sawm luih tinah ka tin ta bik lo. Tukṭhuan ei te a hun takah chuan ka haw chhohsan leh ta. Zan a lo nih chuan Pu Rona te inah chuan kan nupa chuan kan zuk leng a, dar sawm vel thleng kan zuk leng a, engmah thil danglam pawh kan hre lem lo. Ngaihṭha tak chuan kan inṭinsan ta a ni. A tuk zing a lo nih chuan Pu Rona te inah chuan leng tur chuan kan zuk chhuk a, thawm chu a lo reh thap mai. An la tho lo a nih dawn hi tiin ka haw chhohsan leh ta. Dar kua vel thleng pawh chuan Pu Rona te nupa chu a tuamah chu tual lim an awm lo va, an neih khuaima pawh hmuh tur chu a awm tak lovah chuan ka ngaihṭha lo chuan Pu Rona te inah chuan chhukin ka zuk au va, chhung lamah kawngka a inkalh si a, min chhangtu an awm si lo nen ṭhenawm khawveng te chu inkoh khawmin an kawngka chu kan ti chhia a, kan lut ta inchhung chu a lo hnawk kher mai. Engmah chu a hmunah a awm lo a ni ber mai a, thinrim taka paih darh hi ang ber mai. Khum lamah chuan kan zuk lut a, Pu Ronald nupa chu inkuah rial hian an lo mu a, a lan danah chuan an thi tawh nih hmel. Kan han lak sawn dawn chuan Pu Rona leh Pi Tanpui chu an ban ruh ve ve leh an malpui ruh leh an ring chu a lo tliak vek mai a, khawih chu a va han hrehawm teh reng em? Zan lamah khan eng thawmah kan hre si lo va, mak chu kan ti tak zet a ni. Pu Rona te nupa pawh chu kan vui liam leh ta, an inhmun hi tun thleng hian tuman an luah leh tawh lo va, a thlang lamah erawh in panga vel lai chu a ding ve leh tawh a ni.